finance fan channel clear tu te in va in chi bai ule tun huna hian bank aya alle ta sumpe pun na tha mutual fund chungchang kan soi dona mutual fund chu enge ni enge omzi ake enge kalmang ti lampang a kha he video kan ron soinga ti chuan zerodha coin application manga mutual fund a invest ve dan te po kan ron tilang bok don ani video top lama hian tin zerodha coin application khami mutual fund a kan va invest ve theina tura application a kha android mangtan play store a khan download mei the ani ti chuan mutual fund chu enge ni kan ti chuan mutual fund chu mi hrang hrang poisa lak khom emo mi hrang hrang in hmun khata pung om be seya poisa an da khom hi ni mai ome ti chuan danang thlapin assets management company kha alo ding ta thina ni entirnan PGIM mutual fund kan ti te DSF mutual fund kan ti te Nippon mutual fund kan ti zong te kha khatianga tanga loading chho khan ni ta thin ni ti chuan AMC Assets Management Company sang chunga khan poisa enkol tu an oma tu chu fund house manager an ti ni khatianga poisa tam tham enkol tur khan mutual fund kan pe pung ve tiang tia mi poisa sang lo la khom ve rengot kha theilowa license te sebaya security and exchange board of India license te deal ve ngaya ti lai kha kan soi lang du boka ti chuan mutual fund a poisa da chu engza tin nge pun ti lai kha han soi le ila chorwalin return hi apung hi 20 to 30% ni tun kum ngakal ta chung khan mutual fund house te hian an la pezi anga chuta ni a chu bank fixed deposit ai ledli in poisa pun na tha ti na ni chu ti chuan India ram ah hian mutual fund type sang oma ma se equity le debt fund te hi return a thata wangin le alar berten ni wangin khang type sang jing a khan an ni pani che hi kan thur bing hringa kan soi fi hriang ti chuan India ram ah hian financial market pani kan neya chung te chu money market le capital market te hi ni money market hi Reserve Bank of India in a regulator capital market ero SEBI Security and Exchange Board of India in a regulate thung ti chuan mutual fund type pakhat na ti meila equity mutual fund alar bera kha le return pe tha bera kha han soi fia zoila toite in equity mutual fund hian capital market kan ti long term funds kan ti bok a khan poisa an pe pung bera hetai chuan fund manager ten stock market stock share emo securities and tirnan futures options kan ti te khan an pe punga apun na po sang thei hle amai ro chu risk po asang fil hor le ni India rama chuan equity mutual fund a poisa pe pung hi an tam ber ni ya ngai ani ti chuan debt fund ve thung hi debt fund chu money market a pe pun thin ani money market man ro sang certificate of deposit T-bill treasury bill kan ti mang te hian fund house manager te khan poisan lo pe pung ta thin ani debt fund sum pe pun in nga na ber chu interest bituk sa ho kha ni me entirnan debt fund ina man thin money market man ruwa T-bill treasury bill hi han soi fia don lokela entirnan Mizoram sarkar in poisa ma mobile na wangin ni somgwa pakhat dam treasury bill T-bill kan ti kha ni na taka chuan lekha phek satli man to takha ni me lo issue ta chu a hlut na dik tak chu cheng noi zaman lo ni ta ni ma se Mizoram sarkar khan discount na peta 1% in discount na peta chu noi za 1% discount na pek chuan noi somkwa pakwa in lo issue ta chu noi somkwa pakwa lo issue chu vai mi hosa raju an noi somkwa pakwa in lo leita ti chuan ni somkwa pakhat nu a mature nuwa noi za ina khul le ta vek thina noi khat lepin khatiang kha treasury bill kal phung chu ani me ti chuan mutual fund kha ti thei dan chi ni kan ne ke ni retail investor te chuan in direct a fund house vati thei ni chu direct fund kan ti ta direct plan te pon ti ta ti chuan hemi hi chuan in broker through lo ni wangin fees charge kha asang vak lowa le
an ma ni na exit lot kan tiang chi te kami kan lak chhuat du hona poisa an lo charge kha 1% ani mai ta sang lo ta kami che kha kan choi ngai ta a direct plan a chuan a mai ro chu regular plan a chuan in a in kara intermediaries tu te man ni an oma wang khan broker te pon ni ta a kami wang khan fees ne om ta thina chumi ani wang chuan direct plan hi a than om zok fo ni ti chuan in mutual fund chu ti ve du tai la poisa da na kha da dan kal phunga kha chi ni oma chu lump sum investment an ti le SIP systematic investment plan an ti kha om ta ni ti chuan lump sum chu voi le khata kum khat emo kum ni emo kum nga emo kum som panga chunga ta na voi le khata poisa kan da vek kha ni me ya entenan lam sama chuanin cheng noi som lo nei ta la noi som kha voi le khata voi nei da ta vek anga kum nga hnuwa ni mo kum thum hnuwa ni mo pung ne na lak let le tura be sei khan kha tiang kha lam sam chu ni minimum hi tlang puin lam sam ma chuanin cheng sa nga vel ani thin ani ti chuan SIP a ve thung hi chuanin thlatin emo kar tin emo thlathum dan quarterly kan tiang te khan poisa da thei ani a da hun chung hi ma ni du dan ani me poisa lak chhuat le hun po kum ni emo kum khatna emo kum som hnuwa dai po alak chhuat thei ni mai ro chu ta hianin kan vat mutual fund kan va da na tur khanin kan han en chiang anga an scheme document ta kha chher ve ngai ta tiang khanin an ma ni big scheme neu kha lo om thina kha chher chen ve ngai ni ti chuan atlang puin SIP hi chuanin minimum hi cheng za tanga cheng zanga inkar hi ani tlang pui thina cheng zanga minimum nei te pon oma cheng za minimum ti te pon om ti na ni chu ti chuan kan hre tur poi mo le deuh chu lump sum in ani emo SIP ani emo mutual fund khan poisa kan va da ve ni chuanin kan da rei po le apun na kha tha ti hre tur ni a chan chu compounding method man ani compounding hi magic chi khat den tia hi chu compounding big chung chang hi chu video danga kan la soinga angai nom tham ani a hemi rawat po hi ti chuan kum kha kan da na kum mak za ta kha a rei po le kum som te ni phei chuanin apunga kha turu talu tuk thin ta ni chu wang chuanin kum khat ai rei hi da nge tur ani pung tha kan du chuan ti la ya kha kan soi lang du ole tu huna he na china kan soi fia tak monthly SIP mutual fund scheme le lump sum kami method pani mo thatina poisa da kum som ani mo kum nga hnuwa lak chhuat le voi le khata poisa da chewa kum som mo kum nga hnuwa lak chhuat khonge tha jok ti kha mutual fund ro khan kanon tar lang don ani ti chon siam tho kha entir na an hmang le mai la siam khan mutual fund kha lo ti ve du ta chon mutual fund house avakala ti chuan cheng sanga thatin ka da nga kum som chung ti na ril ru kha lo puta ni chuan kan han chhut sakanga monthly SIP ti kan hunga monthly SIP ka kan tlika ti chuan cheng sanga kan chuluta I want to invest ti la ya hian ti chuan kum som chung a lo da ta ti chuan apun na hi 18% in kan da ta hi clear to ten min lo hriat sak tur chu internet lama in han en chuan India rama mutual fund kum som kalta chunga a return kha la khoma return khai khom na kha then khatin 20% an te then khatin source then khata chuan 16 ten te source then khata chuan 22% a lom ten te khang zong khai khom nan khan 18% ni kan hmang ni kan hmang mai ni ti khami lo hriat sakula hei ai po hian an sang thei ni tak taka chuan ti kha kan on tar lang tel du ti chuanin 18% in kan pun tiranga siam khan thlatin sa nga da ta kum som chung chu kum som hnuwa chuan thlatin sa nga da kha cheng noi som paruk sing riat sang kha zani som riat pasari lo ni ta dor mai ni tha to khat view khop me hei po hi fixed deposit ti vela da deuh tlong ai kha chuan kum som hnuwa thlatin sa nga da kha mutual fund monthly SIP noi som paruk sing riat sang kha zani som riat pasari ni
ti chuan tuna calculator kan hman lai hi SBI mutual fund calculator ania heng ho hi a chia chuan dik lo ma se a bor vela a dik tlang pui thina ti chuan tuna po hin hei tak tak ni ta se nuai som por bor vel hi a hmadon ti na ni ti chuan siam a tho khan poisa kal nei tho boka lam sam hian kan da ve chin tiang cheng sa nga thlatin kum som chunga ka da phu tok hian ti ta se kan han chu sak vele don ta lam sama kan lu tanga lam sam chu kan che tangin voi le khata da teu khan ni ta ti chuan siam a khanin voi le khata nuai ru ka da ve thung don ni he nuai ru khi a hu chu chinaman li SIP sanga a thlatin kum som chunga da hu le phu tok kha chu nuai ru kan ni mai ta kha chu han lo multiply ula nangmani khan ti chuan nuai ru siam a khanin a da ve thung ta zo ka thlatin a da lo khan voi le khata nuai ru ka da kum som chungin mo chuan 18% thawin a lo pung ta chu chu engzang ani ve thungang kan an en chuanin han hak lo kila system hi mon mutual fund scheme chowa lam sam chuanin cheng nuai ru voi le khata I da kum som chung I da chuan a return a kha compounded per annum angin a kala nuai som thum pakhat singli za thum le cheng khat ani ve thung ta ni a tha hle me hemi hian chiang taka ti lana chu thlatin a da lowa voi le khata kan nei ang tok da trewa kha a tha zawk hle ni ti lan tir ani ti chuan hemi hi ngati nge monthly SIPI lam sam hi that zawk ti na kha kan ril rual lo om mai the hemi hi chu I explain dan chu logic ho te nia nuai khata 18% nge tama cheng sa nga 18% mo nuai ru ka 18% nge tam cheng sa nga 18% ti lai khani me ya nuai ru ka 18% chu tam zawk hrim hrima compounded quarterly compounded monthly po ni ta se thlatin cheng sa nga atanga 18% pung ai chuan cheng nuai khata cheng nuai ru kum khata 18% a pung kha a tha fe zawk ani ti kha lan tira chuan pu khami percent pun na hi chu ngai tu na ho te mol te mang pa na hriat thei me a number a tam pau le a percent a kha chu a percent a pun na kha chu ron tam ve nuai ru ka 18% hi chu tam zawk fe cheng sing khata 18% ve lai chuan ti kha cheng takin a ron ti langa ti chuanin hetlai chiang taka kan hmu tak chu siam a khanin le thlatin cheng sa nga kum som chunga da lo khan voi le khata nuai ruk lo nei ta se nuai ruk kha kum som chunga tan mutual fund lam samin SBI mutual fund ma da ta se mo kum som hnuah nuai som thum pakhat singli za thum le cheng khat ani thei ni ti kha chiang takin a ron ti lang awm ole khati khan siam a khanin mutual fund SIP ani mo lam sam pa poisa da pun chho dan kha kan thlir ta khatiang khan tluang takin a kal pur don lowa ti kan an soi ma sa du cheng nuai khat ada kha cheng nuai ruk kati sol mi longai damula cheng nuai ruk ada kha kum som hnuah nuai som tum pakata kha na chho thei nge me ma se kha kum som chung kha na poisa kha then kual la changin apa changin dauna chang phei chona dana ai te khan an hiam thina ni chu wang chon khalaya kha tu na screen a kan hmu lai hi lo enula khalaya poisa chet kul dana kha kanon tilang dona chuta chon mutual fund scheme eng scheme po kan va poisa kan va dan ni mo stock share kan le ni mo be sei dan dik lo ma chu hei hi screen a kan hmu lai hi lo ni ta ni ti chuan screen hi lo en zel mai la ti chuan screen a hian he ta straight line kal chho pur hi kan hmu in thewin rin oma hemi straight line a hi tuna ka ko na zone headline straight line he tiang hianin kal chho pur don lowa tak taka chuan ti kha lo hria ula hei hi kan be sei dan thin ani a teng sang khat kan da hi kum khat na cheng sang khat kan da ti hian kum thum na cheng sang thum ol sam ten tin a pakai chho don re lowa kum nga na cheng sang kum sari na cheng sang sari
ti hian a kal dawn lo ni tih kha lo hre top ula tichuanin a tak taka kal dan tur chu hetiang ang deuh hi ni dawna chu hemi zawh hianin excel ah kan lut anga chiangzai kan tilanga ti hian a kalanga chang le ti hian a kalanga ti hian a kal dawn ni cheng sang khat ka cheng zakwa te tlak chang om dawn ni khata tak khanin long term kan ti fo kha ril ruwa da tur nia kum khat ai rei du thu sama phei chuanin kum nga ai rei nge hi daila tha a punga po kha a thang nge thin ani tichuanin tuna excel ah kan lut anga excel atang hianin data tak tak kanon tilang dawn ni kan han soi rem deuh lok anga ole tuna excel sheet hi kan hmu thei thawin a rin oma hei hi kum sang ni som pasari ranga sang ni som ni pakhat chunga SBI blue chip fund NAV net assets value kan ti chet kol dan vel ni hei data tak tak ani ta data tak tak ani hei hi clear tu te khanin lo clear ula kan poisa ka tun loka straight chho pura poisa pung chho kan hmuang khala kal don lo ka ti kha ka data tak tak mangin kan poisa chet kol dan ha kan on tilang don ni amasa in graph kan han plot photanga screen hi lo en zel ula excel sheet te hi man thiam anga ya investment kan tui tak tak kan tian ti chho tak tak ton ni chuan a tangkai em mi ni ole ron lang ta kan han pot lian zel anga ole hei hi right hand side helai tang hian in chhiar tan tur tuna ka mark na lai hi ta tang hian chhiar tan tur ani ta hei hi sang ni som pasari tanga sang ni som ni pakhat inkar SBI blue chip fund a poisa da chet kol dan ani ta chuan sang ni som ni pasari kum tira he tilai hianin cheng sang khati lo da ta ni kum tira khan kan han ziak ve zelanga 1k ti mai ri thiam bek thong 1k chu cheng sang khat ni ta cheng sang khat lo da ta ni tlai a hian sang ni som pasari kum tira chu ti hian kal chho ta ni February March April May June July vel apoten kal chho zela hei line hi kan hmunga thatak kal chho tlagin an tlaniam ora se chu tiangina chhelu tuk lo tlak niam dan hei ti hian market khapa ngai takin ti hian kal ring ta chu sang ni som pasari kum kha akal tluan kan ti thei kha ti hian that takin chuan tian akal chho bewa sang ni som pare kan lo chuang kaya tlemin an tlale dewa heta 1k kan da kha cheng sang khat kan da kha sang ni som pasari kum top lama chuan cheng sang khat zani za thuma lo chowa sang ni som pare kum tir lama an tlaniam le deuh hleka cheng sang khat zaruk bor vela chuan ma se sang ka zaruka khan pa ngai takin a holta khana kal chho zel chuan sang ni som pare ta an tlaniam le deuh dora hetlai hi kan hmunga tlai tlaniam deuh dor hi hetlai hi kan lo hmun rin oma thil draw hi ka thiam vak lo min thiam ula tlai tlaniam deuh dor kan hmu lai hi US election vel bor lai khani ta Donald Trump pate ho bo ruak len lai mo chan chu US market khuanin Indian stock market hi US economy shim US dollar tlak niam mo chak deuh hian India market hi hong na sa me chan chu India hi importing economy kan nia atam zo ki import ania kan export hi tlem zo ka chuta chuan import kan ni chuan in dollar appreciation kan ti te dollar depreciation kan ti te khanin a hong thui me hetlai bi ki chu macroeconomics ania topic danga kan na soyenga chuan sani sampore tan tlaniam dora cheng sang khat kan da cheng sang khat za thum zali vela chho to kha sang ni sampore ta tian an tlaniam dora ma se tlani tlathum hnuar ron in recover chhole he ti hian ron chhole zela tian ron chhole ti hian ron chhole ti khan pa ngai zel ta ti chuanin sang ni som pakwa kan lo chuang kaya sang ni som pakwa tlemin an tlaniam le dewa chuan sang ni som pakwa kum top lama phei chuan cheng sang khat zanga lo chho ta ni
la hingun takin lo en ula sang ni som poko kum top lama sang ni som poko kum top lama cheng sang khat zanga a lo chhota a ti chuanin sang ni som pakua November thla a Wuhan a COVID-19 kha aron in lar chanta a chon khovela ti boi tak tak kha chu sang ni som ni India ram market te ron hong tran international market te ron hong tran kha chu sang ni som ni March thlavel khani tani chulai chu ta hen chiang takin ron lang tani clear tu ti hen kan lo mu thewin rin oma hetlai atlan hiam dor hini kan soilai chu hetlai hi kanan thai bel lai khilo en uta ula khilai khi COVID-19 in India market ron den chho tran der kha ta sang ni som pasare cheng sang khat ta kha pa ngai takin akal chhawa tlangin apa changin dauna changin apa changin dauna ton sang ni som pakwa chon cheng sang kha zanga ve lo ni to cheng sang khat zanga tang khan he ta hena thle ta ni ta thlata dor me thlai kan chin chianga COVID-19 kan ti bi kheranga COVID-19 effect chu hetlai hi lo ni ta ni chuan cheng sang khat da cheng sang khat zanga a pung chho to sang ni som bokum top lama cheng sang ka zanga pung chho to kha sang ni som ni March la vela chuan hetlai hian cheng zakwa le som riat vela thale ta ni chu cheng som ni loss there ti na ni dan ai khan khalai ta kha market volatility kan ti chun ta market kha thil khovel thilin a hong kan ti kha thil tam takin a hong thina so tan kan huta ni ti chuan heta hian thil poimo tak chu investor toitir investor junior deuh chuan hetiang a hian an chi aya an stock share leite an mutual fund unit chote kha an hral ta chiam mai thina mase kha kha ti re lo tu na he tu na po chiang taka he data tanga kan hu chu in recover le ni he in recover le sang ni som poko kum to lama phei chuanin cheng sang kha zanga khan chho le tho tho in recover chung hi tharuk thlasari vel ba ka ni ngai lowa chumang chon tiang hi nga pe nga ya patience kha nei ngai ni mo lotling tur chuan chuan no tiang a hian chi aya hral mi lo tur ania hol tlat tur ani kan ti to kha du le hetia dips te chuan kan label le nga mo an tlak niam deuh hi chuan an kal chho le ta he kal chho le ta zela sang ni a kai chho ta ni sang ni som ni sorry sang ni som ni pakhat kum tir lama chuan cheng sang ni a chho to ta chuan sang ni som ni pakhat an kal chho le be be tiana chukal up le khan sang ni som ni pakhat kum to pa phei chuan kan han chin chi lenga cheng sang ni le za ni a chho to ni cheng sang ni za ni sorry cheng sang ni za ni a chho to ta ni ti chuan kit mi khi data tak tak kan ti kha SBI blue chip fund chet kwal lan ta he ta 1k kan da kha changin cheng sang khat kan da kha changin zakwa somriat ate tha changin sang kha zania te chawa ti khan akum thum na ti khan atlan hiam lek tlan lo le ti khan so COVID-19 wangin an tlan hiam dora cheng sang khat noi lampanga cheng zakwa somriat zakwa somruk zakwa somnga vela ten ta thla ti khan in recover le ti khan atopa sang ni som ni pala cheng sang ni zani lo ni ta ni chon kum nga po tling thachum lawa cheng sang khat kha 100% plus return a petlat mai ni hi tha me cheng sang khat kan da kha a le thok cheng sang ni pelina chho ti na ni ta ta hen cheng noi lo ho sa deuh hlek tai la cheng noi khat te da tu nei ta la noi nia kumli er ora a chho dei don ti na ni ta pung kha chulai taka chu ni kan on ti lan du chu ti chuan hei hi data tak tak ani kan ti to kha han en wang ula khi tiang khiana tak taka chuanin in poisa kha che kwal don akal tlong pur don lo kan ti to kha ti hian a chowa he ti hian chowa changin a chuk le changin a chho le changin a chuk le chho le ti khan cheng sang khati da kha changin zakwa somre ta changin zakwa somkwa changin sang kha zania kumtum vela ti khan cheng sang hnia te chowa ti khan he len ta hnia ma COVID-19 wangten ti khan heta agrafian in he chart kan non lan tir hian in story tam taka soini thon thu soini tuna sang ni som ni pani data hi omta se Ukraine
le Russia crisis wang hianin market a dip le chia ta a tla niam le ta khang te po khan ron tilang vek the ma se tu na kan data hi chu sang ni som ni pakhat chung chian ni a ti chuan heta tanga chiang taka lang ta chu kan poisa kha straight in heti hian lo en ula screen hi straight in ti hian a kal chho pur don lo wa hei hi be sei dan dik lo kan ti khan ni ta a tak taka poisa kal dan tur zawk chu ti hian a kal lo ni tian a kal lenga tian a kal lenga tian a kal lenga tian a kal lenga ti hian a chho lenga changin ten a ron chuk lenga a ron chuk lenga ti khan changin he ten chuk thlanga ti khan he tiang hi a tak taka poisa kal dan tur zawk chu ni tuna a sen a kan ron ring ki he tiang hianin tluang takin akal tluang don lo ti kha investor ni tumte investor ni mek te khan kan hriat a pawimawh a chu tianga market correction te bear market te an awm hunah khan chi ai lo tur ti kha kan soi non le du ni ti chuan next episode lama chuan a tak taka mutual fund lei dan chung chang te kan soinga chuan macroeconomics kan ron soi tel to bokanga macroeconomics kan ti chu hriat a pawimawh em investor tan chuan khovel economy ina India ram economy kalphung te India ram economy khoi zong in nge kal ti te India ram economy hong tu enge US dollar hian nga tinge India ram economy hong na sat US dollar tan hiam kan ti te US dollar ina chakna an nei chho bel te hian Indian economy hian alo tur thina khanga tinge ti te kan soi don ni next episode ta ti chuan next episode ta po a tak taka mutual fund lei dan application hmanga mutual fund lei dan te po khain lo be sei don nia clear tu te in zava in kanin hule thewanga ti chuan video hi lo like ula min lo subscribe sak bok don nia